Aresa meichema alai pumal soman aresa chu engpukwe mange moni ahuaya heta hian model lo omtawin chung model tenena thla an la tur chu aresa hi alai ta ani Masang long Oh, kan model pula kan bakal lokte se. Kan model ho hi. Oh, kan model ho pula. Lo ngare spot. Lo lo ko te poi. alai chan tak hi an lo san hlom em wang ania model hming sang nena an din dun phei chuan aresa hi a in thlakung duk maya amita po rei ai en theilo ani Hi sai ka lo ko te se. Hi sai nai hian. Oh. Tu na photoshoot kan nei tha lang. Oh, với chú thằng làm ni nia. Le, ít em đu le. a han ding di lip ngel poin a chen lova ma se ming sang hian a phei khok bun a san ve hum phrim thu a soi Sao cái nào ai đó lâu nè Ding di be sin te. Nhưng mà không có chân là bằng Oh, chen lo. Oh. Mà se ding di pa bak se a chen ngem. heng model te hian me zo tong tho an mang ve a ming sang in hunga ding me chu ko sen ha chu ading koi soi le a a khu pa hian marbulan thugro nilovin a pian pui ve hum phrim nin kampalai chuna soya he thila thlen lai hian a ga se hian model ho hi an nu te lianem an mong khalem ti lam angai tu man lo nia rin ani an sang hle ti chawin angai tu na alwa khat nin kampalai hena tongin thu kan donga Oh, chen lo. Oh. Mà se ding di pa bak se a chen ngem. Oh. Ai bắt đầu heng model te hian in thiam lovin ale peka chuan he aya lo toi deuh hlek kan lo tu mang tiin an soi lem lova he thila thlen lai hian are se hian leather jacket a habok ani he hun limom tak mai thlen lai hian a background music a hian famta joseph zai ming thang hlasak he lai di am playa chuai gau chuan ngai tuana tikal thuin limom view ma se ngai tuana tam tak la pengin he news puang tu phei chuan a thadu bek bol ani nge nge a chu wangin he chanchin tharpo hi apuan sunzom thei to lo mai ngem ti chu ngai to ti thui tak ani Masang long Oh, kan model pula kan bakal lokte se. Kan model ho hi. Oh, kan model ho pula. Lo ngare spot. Lo ko te poi. Hi sai ka lo ko te se. Hi sai nai hian. Oh. Tu na photoshoot kan nei tha lang. Oh, với chú thằng làm ni nia. Le, ít em đu le. Sao cái nào ai đó lâu nè Ding di be sin te. Nhưng mà không có chân là bằng Oh, chen lo. Oh. Mà se ding di pa bak se a chen ngem. are sa bike kis tu an om are sa bike teng kia hian mei chmui thla ni om tak lipstick nu ma alo oma he lipstick color hi a sen ni in a bike teng ki po hi a sen ma ni se a var lai om chuna chuan an lo kis ni nge in alang mei chmui thla ngei ani arin oma me pakmui thla po ani rawang ti soi thei ani lo tin kampalai chuan a soya a fin fian atak CCTV footage ani emo kan la nei lo ani are se hian a bike kis tu te chunga hian eng po ni se lom thu a soina tak langa hetiang ani don chuan ama lo po hi kis ta se lom thu a soina atak lang tho ngem ti ro he thu bu se lai hian thu chiang hriat man ani ta lo ani lailak pon fen a thler lailak pon fen hi a khup chunglam thlengin a thlera wa nei thak takin anwaya hian stocking a ha ka wangin amal war lutuk lang tur chu alang dum ta dewani hetianga ti thler tu hi tunge ni chui chua ala ni lawa ama sual tum tu an omanga an pot thler ta mai nianga ti ngai da na om lain apon fan design tu ten an ti thler ani ring pol an tam hle bok ama lailak hian apon fan thler hi poi atilo ani arin om hle boka a thui le na tur khola le hriau le na tur chu a zaina hian a thok chuak don tho ni angai ani wangin poitin anei lo ani arin om aresa offense ten an hmangai thu an hril lain taite chuan offense te a hmangai thu a hril zawk aresa chu lungleira sivenga a concert na a fan pakhat chuan
in sum zo lovin a hmangai thu a khila heti lai hian tai te ve thung chuan ama zokin a fence te a hmangai thu a khil thung tai te hi hmangai na sem zai lama hian ami khual lo hle ni in kan palai chuan a soya a fence zong zong te kan hmangai vek chu han ti top angpo alo ti photo nia soin a hmangai na hi a sem zai viau ni in an soya hei hian angai zong nei na tura ama arin lo phana an nei phangem ti ero kampalain hena tangin thuchiang khriat alani lo ola khati zong khatun ruma milak ta chanchin thar kan ngai thlak theite chu nia milak ta chanchin thar hi ho viau ma se ibenga ti var zel don nia ni tin ro sang zel don nia o